ka chanela kalau lom le vek chewa tun chum video a chuanin alu le khanghu tui taka baidan kan en hau ve le thung don ani tun chuma video korun siam dan tur hi haul samina tui em ema bollo mu han har sa le hau tak kan mang don lava video hi top thleng min lo en sakula tuin ti ve nge ka ring hin lo siam ve cheu don nya alu chan sa bola kada chuan khanghu silfai sa le marcha ro sa kada boka abaina turbel ka chuanga tuidaya hian alu hi ka thlaka alu kan thlak zo hian marcha kan thlak ve leang marcha hi tuidaya thlak hianin a thak dan hi avin lo deuh hleka ti hian marcha hi kan du ang to ka thak tur kan thlak anga kan chuang chau bor borang chuan rei lutu ka ngai lova alu hi thilmin har lutu ka ni lova minit somvel kan chuan chuanin a min deuh dira tian alu min hnuah hianin bol hlo kan thlak tanang sa le soda bola hian kan chawpolang sa le soda ka chawpola khan tui sa tlem kha kan leya ti hian khu alo phuan bua bua hemi sa le soda kan chawpol sa kha kan alu baya khan kan thlaka aliam du ulu du ka chuwan chuanin gas kha ka her nyama ti hian kan chok deuh char charang aliam lo nan gas ka her nyam po kha tlemin kan her sang le deuh hleka ma se sang lu tu ka kha chuan da chi lo aliam du ulu tu kan ti to kha kan bai be la lo lian nu tuk lo bok nen ti hian sa le soda ka thlak nuwa hian minute khat vel ka han chuang sau le bor bora minute khat vel kan chuan nuwa hian khanghu kha kan thlak chau don ani chuan chi kha ka online mulo mai thaya ka mar charo da khan chi kha ka al cheu to chuwang chuanin khami mar charo ta chial kha ka ring hala ni ti kha kan soitel le ni ti hian minute khat vel kan chuan sau nuwa khanghu kha kan thlaka khanghu kan thlak nu hi chuan reilu tu ka ngai do lawani khanghu hi anau tha em ema hetia khanghu kan thlak nuwa arun sau deuh phol khan gas kan off chhun zom mai don nya chuan re ngai lo kan ti to kha gas chu ka off da a hei kan muang hianin kan khanghu thlak po hring sara charim po hi tui em ani ti hian gas kan off nuwa hianin kan la thlau deuh hliau hliau ani hi o kan chhina nga phui lovin kan du to kang kan me dona bola ka chwa chwa ma in tlem kan ron na le swaya hei kan chin deuh wang wang nuwa po hianin a melanda ni amoi em ani a melanda na moi ang bok hianin atui em ani alu le khanghu hi sa uma helo la bai ve ngai lo ani chuanin lo bai ve chin na tui ti ve nge kha ka ring ani chuan ka channel min hlut saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga kalom me ma thinlung takin lom thu ka soimol mola min na subscribe ve lo te po khanin ka video hi tha in ti zong ani chuanin khongai min lo subscribe ve che ula like le share te po khamin lo pek sak ve don nya kalom viawang ole tun chumatan chuan du thok le photang o